Thirtute LPS Friday Show ah ka lo lawm vek a che u. Jesse Mawitea ka ni a, Mizo zingah hianin zaithiam tam tak an awm a, eizawnna atana hmang erawh tlem te an ni. Tun tumah hianin zaithiam chhuak thar beiseiawm tak mai Rinfeli Khiangte ka rawn interview dawn a, ani hi hmanni deuh lawka T Melody hla a rawn cover avanga rawn viral ta vak kha a ni a, Friday show lamah rawn hmel hmuh kan beisei tih kha tam takin awm tih kan hria tun tumah hian belhchianna te pawh kan rawn nei dawn a, chumi bakah chuanin amah hi live in a zaithiam reng em tih te pawh kha kan rawn test pah dawn a, a thiam ngei turah khan ngai ila live ngeiin kan zaitir bawk dawn ni tih kha kan sawi duh bawk a, thlirtute a bul atanga tawp thleng a milo en sak kha kan duh a, kar tawp hun nuam tak hmang theuh turin duhsakna sang ber kan hlan a che u. I thinlai luah zo tur hian biahthu hrilh ka thiam si lo. Mahse maw thinlai ruka ka hmangaih em a che. Dawnin thinlai phang thin kei zawng an ka thlum biah zai nem te. Riang ka lawm ve nan duh ten thlah zai ti rel si lo lungrun tuah har nem ve nan ve khat tal hei bia thu di hlan ve mai la. Ôi dù lệ ngai hi mi dawn pe la tuổi har cho mong cho mong nang ngai meu zong mu leh mal ka nei ta lo nang lo va len zong ka zuam si lo aw ta ni len a har ka ti cha khua sei tura sir min hnawl lai chuan biahthu der pawh hi maw ka thlang zawk thin lai dam nan ka dam zo dawn nei maw aw nang lo chuan. Hawi ngan ka lo tawn che Nghilh ni rei i awm si lo Tawn ni rei lo mah ni se Kum tluang nghilh lo pari Dawnin thinlai phang thin kei zawng An ka thlum biah zai nem te Riang ka lawm ve nan duh ten thlah zai Ti rel si lo lungrun Tawrh har nem ve na Voi khat tal hei bia thu di In hlan ve mai la Ôi dù lệ ngai hi mi dawn pe la Tuổi đi har cho mong cho mong Nang ngai meu zong mu leh mal ka nei ta lo Nang lo va len zong ka zuam si lo aw Ta ni len a har ka ti Cha khua sei tura sir min hnawl ai chuan biahthu der pawh hi maw ka thlang zawk thin lai dam nan ka dam zo dawn ne maw aw nang lo chuan. Aw nang lo chuan. Aw nang lo chuan. Awle, Rinfel, zanina interview na hun tha tak mai min pe a, kan lawm khawp mai a Friday show te chu. Hei i hming hi Rinfeli Khiangte tih in kan lo hria a, i hming pum tih te introduction kha nangman family ang chi te pawh ni se min han sawi sak la tha i tih chin ang khan aw. Aw, ka hming pum hi Lalrinfeli Khiangte a ni a, chuanin ka nu hming hi Lachhuanmawii a ni a, ka pa hi Lalbektluanga a ni a, chuanin tunah hian Ramhlun North ah kan cheng mek a ni. Kha nichina kan sawi ang khanin i hla ti melody hla tih zawk teh ang. I rawn cover nalh em avang khanin bel chiang rawh tih kha tam tak an awm a, tun tumah hei hun te min rawn siam sak a nia kan lawm khawp mai a. In chhungkuaah hianin hei zai thin te an awm ve reng reng em? Han chhun tur tha deuh te hi an lo awm ve lo maw tih te pawh kha. Aw i zai lamah hian chuanin ka nu leh ka pa hi an tui ve ve a, ka pa hi an tlangval lai velin benah te an tel ve thin a, chuanin ka nu hi kohhran lamah te a zai ve thin bawk a, ka pa nu te lam ang pawh an zai ve thin a, chuanin ka pa pu hi ih hla a phuah thiam bawk a, tiang lam hi a tui bawk a, Lallianmawia'n than hmeltha a sak kha ka pu phuah a nia, kei ngei a phuah aw. A nih chu. An tui ve na lamah hian. I pu hming chu i sawi thei lo. Aw, Kengura a ni a, ramhlun lama awm hmasa ang kha a nia, ngur vaihlo a tiin a lar ve a. Aw, hun lai chuan aw a nih tak chu. A thiam thawkhat than hmel tha tih te kha chu Lallianmawia pawh khan rawn a vang lai khan hit pui tak a ni. Tun thleng te pawhin hei rilruah a lo la awm a, tin a famta Puibawi te pawh khan nalh tak khan a rawn sa chhuak a ni tih te kha kan sawi lang ve leh duh hrim hrim a. Chuanin T Melody hlaah khan lut nghal ta ila, kha hla kha i rawn lar puina ti teh ang a ni ta a. A hmain eng ang nge lo tui tih te pawh kha hriat a chak awm bawk a. Eng ti tia rawn thlang chhuak nge nih, an thlan sak che nge, nal i lo ti ve hrim hrim nge tih te pawh kha, chuan i perform na hmun te kha khawi lai nge tih te pawh kha. A, i khami hla kha competition ka ka tel dawn tih kha ka hriat khanin i hla kha ka zawng kual ve a, ka thiante pawh ka zawt kual ve a, chuan khami hla kha min rawn suggest a, ka lo ngaithla a, nalh ka tih chi tak kha a lo nia, bakah Chutia midangin an sak vak a la hre ngai lo bawk a chuanin ka rawn sat chhuak a, chuan kan intihsiakna kha Mizoram Art and Culture buatsaih a nia, inter school, high school leh higher solo competition leh beat contest kha a nia chuanin ih online ang khanin top ten kha an thlang phawt a chuan top ten kha chin kha Vanapa Hall ah kan intihsiak a ni. Aw, tah khan dinhmun engzatna nge in hauh tih te pawh kha. Top ten kha chu ka thleng a, amaherawh chu tikhan final kha kan tia ka tling ta lo, top ten ah chuan ni mai. Amaherawh chu tah khan hei ka lo ngaihtuah mai mai chu dinhmun pakhatna hauh hi mi hmelhriat an ni kher lo tih hi chu i lo hre vein ka ring a, hei Youth Icon tih te Mizo Idol tih te leh inelna hrang hrang te pawh a awm thin a, a Mizo Idol a Youth Icon ah kha hriat an ni bik kher lo a ni, hetah top ten thleng chin te pawh a lar hlei hlei te Eizawnna atana hmang tha zawk te pawh an ni hial thin a ni. Khatiang khanin a dinhmun pakhatna kha chu a pawimawh a that rual rual khanin enge nangmah i perform enge inelna i va tel hrim hrim a kha i hmelhriat mi hmelhriat te pawh kha zaithiam na nana chu an lo hre zel che a. Khatiang khanin kalna apiang han lo play chuah chuah khan he nau hi tu khawi ami nge tih vek kha a ni a, belchian chak kha a ni awm phah na te pawh kha a nia, a tha zawng te pawh ni hmang zel turah khan ngai ta ila. Chuan kha hla bik a kha enge Mizo mipui te hian ti teh ang, kha ti eh kha ti khawp a eng nge an lo duh kha i beisei pha hrim hrim em tih te pawh kha ngaihdan i neih a hun lai mil ang pawh te pawh kha ni ta se aw. A a hla a ngawr ngawr kha chu nalh chu a nalh a mahse keimah han ka sa tha ka inti em em lo a kha mi competition ah tak phei kha chuanin umm hrawkna vel len lai hritlang vel tam lai kha a ni bawk sia zingah pawh Zing kar vela ka sak thin bawk a, ka la sa lai char char a, ka hu phurh lutuk a, ka zai tha kha inti em em lo a, ka zai zawh hnuah pawh chutin youtube ah an dah vel pawh ka en let lo, ka ngaithla full lo hrim hrim a, chhan chu ih a nalh kha ka ti lo a, ka ngaihthlak full kha chuan keimah kha ih nuam lo tihna kha a thar leh zel a, khami vang khanin ka ngaithla em em lo a, mahse rin loh deuhin ih ka school bang kha ih Saram boss an kha khanin a lo react a, mak kha ka ti lutuk a, ih midang IG velah khanin a lyrics vel kha an rawn siam a, khami hma khan ih ih khatiang kha chu hei view tu pawh kha an la tam em em lo a, khatia a lar em em kha ka ring hran lo a, mahse Saram boss mai khanin a rawn react kha beisei phak loh daih a ni keimah ah chuan. Phurna nasa tak te pawh i neih phang a tiraw? Tah khanin hei Ka rilrua lo awm daih zawk a chu mipui hmelhriatna che kha ka tih rual khan kei chuanin kan platform atang tho kha kan kawm tawh tho home a hla enge chhing mittui nen tih kha a thupui kha ka hre chiang ta chiah lo a aw di en chim loh. Ami atang te pawh khan ka lo hre daih tawh che a, i zaithiam ka ti a, khatiang khanin eng nge hla dang te nalh takin i rawn thlawh chhuak leh a, chuvang chuanin belh chian che kha i phur awm leh zual a ni tih te pawh kha kan sawi lang duh hrim hrim a. Chuan kha hla atang khanin eng nge i khatiang khan a rawn viral ta vak ta a ni. Phurna eng angin nge i nei a, chona e music lamah hian kal hei ai hian nasa leh zual a kal a ngai ni hi tihna rilru te kha i neih phah em tih te pawh kha eng ange i rilru put dan hmang a kha. Neih phah ve lutuk a, i zai hi ka lo tih ve chhoh char char vang khanin khami ka lo a hma a khatia ka lo tih chhoh ve char char kha min pay off angah ka ngai a, khatia a hlawhtling angah ka ngai a ka lo thawh rim ve tawhna ang kha. Chuanin khami zarah khanin miten min lo hria min duhsaktute an lo tam a, chuanin Ka ka sawi loh theih loh chu Pite i kan venga mite an nia. Khami khami hla atang khan min lo hria a, min lo duhsak a chuanin guitar te min lei a. An chungah pawh ka lawm lutuk bawk a chuan. Van nei hle mai a tiraw. Khatiang ang khanin duhsaktu te zarah khanin khami hla kal tlang khanin duhsaktu kha ka ngah a. Keimah tan pawh hmasawnna tam tak a awm a. Ih Tuna hla kan, tunah te pawh hla buaipui mek kan nei a, khatiangah te pawh khanin khami la kal tlang vek khanin tha takin kan la ti chho ve thei zel a, khami khami kal tlang khanin thil tam tak ka zir ka dawng bawk. A nih chu. A nih leh hei ka lo hriat dan chuan guitar perh hi thiam tih te kan lo hria a, engtin ngei thiam tih te tuin nge zirtir che tih te pawh kha engtik kum engzat i niin ngei thiam tih pawh kha i sawi theih chuan a. Aw guitar tak hi ka sawi tawh ang khanin ka pa te hi benah khan an tel thin vang khanin guitar hi chu kan kawl ve reng a, kum riat kum khua vel ka nih sanghnih sawmpa nga vel a ni lo maw tiang vel angah chuanin keimah khan ka inperh ka inperh a ka u te khan an zir vel avang khanin a nawm hmel kha ka tia ka leh ka inperh ka inperh a ka lo tui ve deuh bawk a niang khatih lai chuan tui em em pawh kha a la hriat chuang lo mahse keimah khan ka lo inperh ka lo inperh a ka zawt a ka u te ho a a ki hmeh dan vel ang kha chuan ka perh chho ve zel a chuan ih minor kan tih ang te engmah hre hre lo khanin a ki eng ki nge hre lo khan tikhan ka perh chho ve char char a. Tiang chuan ka thiam ve deuh. An mawi e, khawvel en tu vawn a leng te, romei zam nen. Mahse maw di an tluk lo che. Sawi tur dang a awm lo i mawi leng dang zawn a ngai lo lung a awi that na te hian in maw min dawi ka sawi nawn leh lo nawi mawi i sak ruang sawi sel bo Thlir in lung a dam thin i engkim mai hi a famkim. Zing thian buar khuan rual a, i ngaihla ka phuah a ka zai a, i thatna ka fak a ka sak kha, hria la ka duh a, i nui hmel par siu si ar khum tu. Ai ang min ve a lo ka lung dum tu Cho ruan in lo ma la thu bo a rem lo Hmel that thlan kho ma pawh i tel lo ngai lo I sak ruang sawi sel bo Thlir in lung a dam thin I engkim mai hi a famkim Zing thian buai khuan rual a, i ngaihla ka phuah a ka zai a, i thatna ka fak a ka sak kha, hrial a ka duh a. Zing thian buai khuan rual a, i ngaihla ka phuah a ka zai a, i thatna ka fak a ka sak kha, hrial a ka duh a. A ni leh zai hi hei tunah te pawh zai thiam anga inkawm kan ni ta. Eng hlang eh engtin nge a zai bik ah khan i tui sa hrim hrim nge engtik atanga lo tui chho nge i nih tih te nangmah inspire tu an awm em tih thleng te pawh khan. Aw i. Zai hemi music hrim hrim hi ngainat chu ka ngai nasa a chuanin kum riat ka nih lai vel khanin kohhran velah khanin Ramhlun North kohhranah khan naupang zai tur velah khanin min lo sawm min lo min lo ti ve a min lo ziak ve a tiang atang khan ka rawn zai chho a chuan ka tui chho ta char char. A ni le, enge mipui hmain lan hmasak ber te i le hre thei em? Eng hla nge i sak tih te pawh kha? Mipui hma ka inlan hmasak ber chu Kohhranah a nia, Children Fellowship angah hian a nia. Chuanin ka sak hmasak ber tak hi ka hre lo a, amaherawh chu ih ka la hriat chian ka sak hmasak lampang a niang ih deuh chu Kut dawh saruak tih Pathian hla kha mi kha a ni. A nih leh inelna bikah hian ti leh ta daih la, eng ang nge tawnhriat i lo nei ve tawh, khawi khawiah te nge i lo tel ve tawh tih kha i sawi theih chuan. Aw, inelna tak hi ka la tel tam em em lo a, mahse chu ka sawi tak ang khanin Ramhlun North Kohhran Children Fellowship ah khanin ih 2015 chho velah khan a niang Children Idol ang hi an thlang a, khatah khanin ka lo tel ve a, chuan Pathian zarah naupang pawl kha ni mai ila pahnihna te ka lo thleng ve a, chuanin intihsiakna tak hi. Ka la tel hnem em em lo aw zaiah tak hi chuan chuanin nang lo chuan ka sakna art and culture buatsaih kha a ni leh mai. A ni le, i rawn kha mi nang lo chuan tih ti melody hla i rawn sak atang khan kan hria che kan tih tawh kha. Tah khan enge form ha te khan i rawn awm ta, zirna lamah enge i thlen chin tih kha sawi a rem chuan chuan khami bakah khan zirna leh music hi kal kawp theih niin i hria em tih te pawh kha i tawn hriat atangin. Aw music hi chutin kan la hre belh em em lo amaherawh chu kan la kal chho ve zel dawn a. Tunah hianin Pawl 12 Government Mizo Higher Secondary School ah ka kal mek a. Chuanin zirna leh music kal kawp tih chuanin a tawk chiah hi a awm ve a amaherawh chu lehkha kha va zir em em lo mai la zirna kan hemi school kan kal hrim hrim chuanin min tih min intibuai tawn ti mai ila ih Va zirna kha va tui chilh bur lo mai ila, zirna a awm ve hrim hrim khanin min ti buai tawn ve a nih chu. Amaherawh chu zirna hi chu ngaih pawimawh zawk chu a tha ka ti a, a chhan chu Mizoram angah te chuanin zai hi eizawn nana hman hi la har ve lutuk a, tiangah chuanin zai hi music hi chu tlema tih chhoh tho a mahse A tawk chin, zirna ti buai lo chin ang hian kal ila a kal kawp tir theih, kal kawp tir chu. Nia tiraw, tuna i sawi kha tha ka tih deuh chu zai zaia eizawn hi a har em em a ni. Thuhma kan neih ang khanin enge hre reng ila ka duh bawk chu a thlirtute ah pawh ni se tui tam tak kan awm tih ka hria. Zaithiam kan intoh delh em em a ni. Amaherawh chu eizawnna atana hmang hi chu tlem te kan ni. Chuvang chuanin thil hi kan ti dawn tak tak a nih chuanin Theih tawpa kan kalna lama kal hrawk te pawh a ngai a, amaherawh chu nichina i sawi tha ka tih leh bawk a chu kal kawp tir a in balance tawk kha awm ta a ni. Zirna line ah thlah thlam ta la, zaia i zawnna atana i hmang i hman leh chuan si loh chuan zirna enge paih thla tho si ang kha thil kha awm ve thei a nih avang khan a awm tawk chin kan thiam fo a kha a pawimawh hle a ni tih kha thlirtu zai tui tak tak music ngaina tak tak te pawh in awm chuan kha kha kan sawi Lang ve leh duh hrim hrim bawk a, chuanin zai mai bakah hianin hla phuah te pawh i lo thiam tih te kan hria a, hla hi engzat nge i phuah ve tawh tih te, tin enge hla phuah tur hian enge engtik hun nge i hman thin tih te pawh kha nangman zau tha i tih ang tawk khan min han sawi sak leh lo. Kum sawm ka nih lai 20 sawmpa ruk 17 bawr vel sawm kum 11 ka nih lai bawr vel aniang chu engah hianin pawl nga ka nia chuanin hostel ah khan ka awm a hostel awm kha chuanin chutia ngaihzawng ang em em lo pawn ngaihzawng lampang kher lo pawn chhungte ngaih ang te pawh kha tah khan lung kha a lo leng ve a tingah khanin khata tang khan ka phuah chho a mahse khatiang laia ka phuah kha chu tun anga ngaihtuah chuanin ih chutin han tih chhuah tlak em em kha chu a awm chuan a amaherawh chu atang khan ka lo phuah chho ve char char a chuan phuah zawh tawh ang hi a pumpui phuah tawh a tha a tha ka tih tawh ang hi 21 vel a awm a chuanin phuah lai leh hei chu la siam that deuh tur tia ka dah ang hi 25 vel a awm bawk a chuanin khami. Hmanah ka lo phuah tawh ang chi a thluk ka theihnghilh te ka hriat chian lutuk tawh lo te hi a awm ve nual bawk a. Chuanin ka hla phuah hun lai ang hi chutia hun lai em em hi awm lo mahse dawn hun lai hi awm ve a ti mai ila ih engmah engmah feel neih loh chuanin phuah ngaihna chu a awm chuang lo amaherawhchu ih Khami phuah hun lai bik te kha a awm ve. Umm. Chumi ah chuan i hla a tam zawk a kha zanah nge chhunah nge zingah nge tih te. Hei rapper ka lo kawm ho hi chu ek lai te hian kan hmang tangkai duh khawp mai te an tia. Khatiang khan hei nuih zat thlak deuh deuh te pawh kha a awm ta. Tiang ah khan enge a tam ber i phuahna ah kha i sawi theih chuan aw. I ka Kum engtik kum nge ka chu ka hre chiang tawh lo mahse ih zana inchunga thla vel thlir chunga phuah hrat lai deuh kha ka nei a chuanin ih a inang lo nuai a chuan ih a hun lai ang kha a awm ve a chuan ih nimin piahah pawh khan class lak lai khan first period atang khan ka bengah khan ka hla phuah tur kha a rawn ri tut tut a kha pawh kha nizanah ka phuah zo a tiang khan a inang lo nuaih mai. Eng emaw inkhawm lai ten hun rem lo deuh deuh ah khan rilru a rawn a rawn awm tlat chuanin phuah kha a ngai tawp. A ni leh tah chuan maw chung i phuah te chu sawmnga dawn a ni tawh ta, naupang te siin hla sawmnga dawn i phuah a ni tawh ta. Tah khanin eng nge phuah ringawt a kha chu thil pakhat a ni ta a ni, a thluk siam kha ngai leh ta a ni. Tah khanin thluk an nei deuh vek tawh nge thluk la nei lo nge tih te pawh kha. Aw thluk ih ka phuah rel ka phuah rual hianin thluk ka siam nghal thin a entir nan ih a thu kha ka phuah hmasak phawt ka phuah hmasa phawt lo a ih guitar te nen ih ka sa chhuak nghal tawp ti mai ila a thluk siam hmasa emaw a thu siam hmasa ang ni lo khan vekhatah khan a khawm tawpin ka phuah nghal. A ni leh maw? Tiang khawp chuanin kan sawi ang khan naupang te siin talent i nei tha em em a, zai thei bawk. Hei tunlai mi, tunlai mi han ti khang lang ila tlem a la naupang leh zual zawk te enge kan platform a kan lo kawm tawh atang hian hla hi an nei thei em em a, hla phuan thiam bawk a, tin an zai thiam bawk a, an phuah thei bawk a, music an thiam bawk a, enge anmahniah khan awm tur zawng zawng kha awm ti mai ta ila, khatiang chi khan angmah ti pawilo nia enge Advantage zaithiam music hrim hrim ah khanin advantage kha in ngah bik ka ti khawp mai a, tin a tlo te pawh tlo duh bik a, mi hla phua in nghah tawp ang hi chuanin a zaithiam tan pawh harsatna tam tak te an nei tih te ka lo hria. Khami ah khan enge nangmah i future ah kha i a tha zawngin a enge a eng hle mai tih kha ngaihdan te pawh ka lo nei a. Tah chuanin kan la zawh duh tal a che chu i I phuah thei a, i zai thei bawk ta a ni. Mizo zai thiam a ni maw, khawvel zawng ang chi te pawn ni ta se. Tu hian nge nangmah hneh che, inspire che, eng atang hian nge i lo inzir sin, i ngaihsan zawng te pawh kha hriat an chak ka ring thlir tu te pawhin min han sawisak teh le. Aw, inspiration tia ngaihsan hetia engtin nge niang an fan va nih ang tak hi chu ka nei lo a, i Amaherawh chu Mizo Mizo zaithiamah leh hla phuah thiama ka ngainat chu Ke Hminga hi a ni a. Ih a hla phuah dan hi ka ngaihsan zawng a nia. Ih Ke Kimkima te pawh an ni bawk a. Ih hei hla tluang tam lo hla thu khirh va va engtin nge niang va chhui chian a awmze thui deuh nei hriatthiam har em em ang hi ka ngai ka ngaina a ka ngaisang bawk a khatiang phuah chhuah phuah chhuak thei a an nih kha ka ngaisang bawk a chuanin a thluk ke hminga hla leh kimkima hla ang hi a thluk pawh hi ka ngaina chhan chu thluk common lo ti mai la la tam em em lo ih special ang hi ka ngaina. La thu un lampang kha i ngaina tihna a ni maw? Chumi tur chuan kan la chah duh chu che chu hei kal chho zel tur la thang lai ni ta I nakinah te pawh enge ila alh chho viau turah khan ka beisei che a, i lehkhabu chhiar tam angai enge hla thu un vel hre tur phei chuanin enge Mizo kan culture hrim hrim kan history a te pawh kha lehkhabu atanga i inzir ve hle kha a ngai dawn tih kha lo hre reng la tih kha thahnem ngaih thil thu a kan chah ve duh che anih chu i talent a tha ropui si a. Chuanin enge music video te hi engtikah nge kan hmuh hnaih dawn tih te englam rawngkai nge rawn ni dawn tih te pawh kha sawi a rem chuanin i zai kha mi Nang lo chuan tih bak kha chu kan i reh deuh vang vang a ni ta a, kan bag tumna te awm em eng nge i hmathlir tlangpui te pawh kha? Aw i tunah hianin music video siam kan tum a, kan buaipui mek a, i Mahse, school kan lo luh ve leh tawh vang hianin duh angin a insawr bing theih chiah lo a, hemi hemi lamah hian amaherawhchu kan hman dan te kan remchan dan ten kan buaipui mek a, rawn chhuah chu a rawn chhuah vat ka ring a, chuanin ih OST ang te kan buaipui tel bawk a, kan la rawn ti chhuak char char ang amaherawhchu school ka sawi tawh ang khanin school kal kha a ngai ve tawh si a, mipui te duh ang tak chuanin kan chawm thei lo ang. A nih leh maw, tah chuan i hla thar turah te chuan nangmah hla nge nia midang phuah nge ka tah khan i rawn sak tam dawn tih te pawh kha. Hemi thuah hianin mahni hla ngei sak hi ka ngaisang a, mahni hla ngei hi sak ka duh bawk a, amaherawhchu rilru te pawh a lo inthlak thei a nia, mahni hla char char sak loh hun te pawh a awm ve tho ang ka ring. Aw, a nih leh hei kan sawi ang khanin request tam tak a awm a, nangmah bikah engtin nge an rawn belh chian ve theihna tur che khan Instagram a ni emaw YouTube ah te pawh ni se channel te i nei em eng nge i indah dan te pawh kha follow duh che a subscribe duh che pawh kha tam tak an awm in han sawi sak vel. Aw, i Instagram ah hian Rinfeli dot Khiangte tiin ka indah a, chuanin YouTube ah pawh Rinfeli Khiangte tih khan ka awm a, chuanin Facebook tak hi chu account chu ka nei a amaherawhchu engmah ka post lo a, ka khawih rigu lo bawk a, Rinfeli Khiangte tih tho chuan a awm a amaherawhchu ka khawih em em lo FB tak hi chu. Aw a nih chu. Nia tuna rawn sawi ang khan Rinfeli bel chiang duh hrim hrim kan awm kha chuanin comment section ah hian a hnuaiah hian Kan rawn pin anga tah khan in lo va follow in in lo subscribe vek dawn nia tih kha atan kan rawn dil sak bawk a ni. Chuan a tawp lam hnaih tai la hei eng emaw han sawi duh i music career hrim hrim ah eng emaw hmachhawp tlangpui ang chi te leh mipui i zai ngaina tu te pawh ni se han hnena han sawi duh te pawh i nei thei a ka tih ang leng tel khan min han sawi sak leh la kan duh kan hun kan duh tawk mai dawn nia aw. Aw Ka hmachhawp tihah hianin tunah ka sawi tak ang khan music video te kan buaipui mek a, chuanin tunah hianin Darbu music app ah ih duhten ka chawi tih kan ti chhuak tawh a, cheng 15 chauh a nia min lo leisak ve theuh ula, induhsak deuh kha chuan cheng 15 ai tam te pawn a lei thei a. Sawmnga pawn zanga pawn. Chuanin ih engtik kum nge ka hre chiah tawh lo a, umm. Ka phuah tan tirh lama, ka hla phuah tan tirh lama ka phuah a nia i chu youtube ah kan ti chhuak tawh a, Lalke Sailo channel ah hrial a ka duh a, Rinfeli khian te hrial a ka duh a tih khan a awm a, min lo ngaihthlak thlak sak theuh turin ka ngen bawk che u a ni. Chuanin i sawi tak ang khanin tun kum hi pawl 12 te kan lo ni ve tawh sia, board exam tur te kan lo nia, duh ang tak chuan kan ti thei lo ang a, amaherawhchu Lungleng hman lo, mipuite lungleng hman lo turin chuan rawn tih chu kan tum. Chuanin ka sawi leh duh bawk chu, lawmthu ka sawi leh duhna bawk chu Kings and Prophets neitu U Tawia pawn inphal takin, ui lo takin a studio te min lo hman tir a, tin Drew Records te leh YSM band te min pui turin ka sawm a, an in Hun chep tak karah min pui a, an theih tawp chhuahin min tihpui zel a, chutiangah te pawh chuanin ka lawm em em bawk a ni. A lawmawm hle mai Rinfeli, hun chep tak karah hei kan platform ah te min rawn thut sak a ni, kan lawm em em a, i kal leh zelna turah te, i zai leh zelna turah, i hla phuah leh zelna turah pawh ni se duhsak nasang ber LPS Friday Show te chuan kan hlan che aw. Chuan ka rang ka dar tui lawi awi mawi hnuai. Duh ten ka pawm ang che, di hlui nun hlui ngai lo ten, pial ral ka fan pui ang che, duh thusam ram nei nitin ka thliah ang che, rose par mawi leh rimtui te. Tichuan, cham hlen ang che, duh ten ka pawm ang che, mi hlui nun hlui ngai lo ten, pial ral ka fawn pui ang che, duh thusam ram nei nitin ka thliah ang che, rose par mawi leh ringtui te. Tichuan, cham hlen ang che ti em a khuanu thil siam mawi phu thei hian tu hring i ngei mawi. Ti em a khuanu thil siam mawi phu thei tur hian kei zawng ka tlawm.